nuclear ral thuam thil ti the na hi atakin kan lam hulwa an soidan atanga kan ria tang hi chuan ala om le a akap tu po a him bik chia lo mai thei ane ral thuam la om tak ram ro pui le thil thi thei entir na ni ve si hi turam ma in an lamang lawa thu a in be na mai ala ni ri Asia komol pui ram te jinga US le atho pui te chuan nuclear power plant hi an nei deuh vek to a asem dar tu chu US ane War Nuclear Association in atarlan danin Asian rambika Australia Bangladesh China India Indonesia Japan Kazakhstan North Korea South Korea Malaysia Pakistan le Vietnam te chuan nuclear power plant hi an nei to a ma se ral tu manga cher te hi chu China India Pakistan le North Korea chau an la ne ram ro pui le thil ti thei ni na zia pakhat nuclear power hi ram zong zong in nei vek an du a North Korea po nuclear warhead ane china chuan thate te in an beto ane G News in atarlan danin Pakistan Railway Minister Sheikh Rashid chuan India avau na samaya nuclear warhead manga beya avau ane Pakistan Rama News channel pakhat Sama TV chuan Sheikh Rashid thi August ni so pakwa khan interview ane ipuya India laka nuclear weapon mandan tur asoi nual ane Pakistan Minister chuan an nuclear warhead thil ti theina an riat chian thu le India ram an kap ani poin Muslim ten an tur ve don lo thu asoya nuclear warhead ka na hun tur kan sevek ate Pakistan Minister chuan India state jinga Assam chu target ani tur thu asoi chuaka ma se Assam rama hian Muslim an tam hle sia Pakistan intelligence te hian India rama Muslim tam na po an resi se lo ani ma na kan soi photo angin tun lai hian Asian ram te chuan China huang tau dan nan ral thuam an lei sup supa India po in Pakistan le China be na tur ral thuam a cher ve reng boka Pakistan la chuan drone bak a lei thei ve si lova por taka tong bak hi an tlin lo ni in alang cricket atanga hriat lo tak Imran Khan chuan Pakistan Prime Minister aron chel ve ta a an economy chiat jam in sarkar sum rem chen nan nasa takin kalphung athak nga la poisa puk tur zongin azin kwala ma se turam ma in helpol tamna Pakistan hi sum an pedu chat lo an Muslim chanpui Arab ram tengei po in an pedu manglawa zia chu saden muang atong kam takin ma ni poisa a in ti buai an du lo ani ber ome ti chuan Imran Khan chuan ram economy siam thatnan cricket lama athiam na man tangkai tur amuta chuang lova ama a prime minister te angbokin kuddo policy chu ala khel ta zela tun kum thar chung ringot po hian Asian Development Bank World Bank le International Monetary Fund atangin loan ala hnem to khop mai Imran Khan thak tu tur prime minister tan chuan aphurom lo hle mar sang ni som ni thlenga Pakistan leiba tingkom hi US dollar billion zani somnga paru zet ni in chu an GDP atanga chu chuan 98.2% lai ani Pakistan hi are thei em awangin India tan chuan ram la om ber ani thei India nen hian han indo tareng se sarkar khat po atang thei ker lawang Muslim puipa te chuan India laka han tlom te chu an hre sianga nuclear ral thuam an lo nei ve khanglang si nen ai ko top tran kho nan nuclear ral thuam bangin India aka pop dona India tan po tor lelom tak ani don helho mangin India a be renga ramri lama India sipai thi anom renga heti chung hian India hian a be ma sangai lo India chuan khovela ramro puini turin be sein sang tak anei meka nuclear ral thuam phei chu asoi ringai lo hrim hrim Pakistan ram din munenin be sein sang tak an nei me ulwa nuclear ral thuam man mai an du don te
India hian a hriat wange Pakistan hi abe tak du ngai lova a huang tau pha reng ani ram economy a chiat miau chuan han be sei turwak an nei lo Pakistan minister te hian an nuclear ral thuam chu ti tuinan an mang lo thei lo adang om hek lo le US le apol te alo thlop thina wangin Muslim ramzinga nuclear power nei masaber a tang theya US ral thuam F-16 thlengin an mang ve man kha an hi a ma se tu na chuan US thlengtlor aliak phatasi lova engthil thama a thlonin Xi Jinping in apedon lo ti achiang si ache buai tavek ani bermai US president masaten famal duat takin an enkol thina voina adin mun hi athleng thei sham ani ma se India ta na thillom om em sanchin thaber tur chu Donald Trump an aron thlen ta a Chamadu anga Pakistan akhosak lo wangin January ni rok sangni sompariat khan US dollar billion ni zet chanpuina ati top saka September ni li sangni sompariat khan military aid million zathum zet akat sak le bok tichuan Pakistan chuan US in a thlau thlak ngam tak aring lova China lam a hoi kwal tanta a ma se anrinangin Donald Trump chuan Obama angkhan foreign policy akalpui ve ta si lova US in Pakistan atangin engthilma adong ngai lo ti in Trump chuan Pakistan atranpui thin na zong chu ati top sak hlem ta ani hei hi India tan chuan thulom om deuh mai ni in cheng khat po min pelo ma se Trump hian na satakin India apui kan ti theang a chan chu Pakistan atanga rigra pa che thin ho zong hi US sum manga Pakistan in an sponsor ani a an sum an mu lo nu atang hi chuan Pakistan rama hel ho po an thapui a chat ve ni ngei tur ani an re sot khop mai August ni som ni pakathian Pakistan foreign minister Makdum Sa Mahmud Qureshi chuan China ram atwa Chinese foreign minister Wang Yi nen in biakna an nei ani China hian China Pakistan economic corridor CPEC project mangin Pakistan rama hian US dollar 60 billion manhu na an thok meka he project wang hian Nepal le Pakistan chuan China lam an hoider to a Asia Commonweal puirun an tummek ani tun naya UAE le Israel in remna kha Pakistan hian adu lo hle a Prime Minister Imran Khan chuan Palestine mi pui in an chanvo an mu ma chu Israel hi kan tho pui ngai lowang Pakistan hian khowela Muslim te in u naw na turin ma ala zel don ate Muslim ram ve an nia wangin Pakistan le UAE hian in zom na thatak an neya ma se UAE in Israel chu a in rem pui ta ka wangin Pakistan le UAE khar thu hi soi ahara takhop maya thatlam a in chiat lam apan zel arinom jok